Clear tu te chebele vegule horetun truma chuan kum sang ni somni palian ti chua chandu champion ti chu kan thlir ho vele dorani he film hi kan vengpa kadam lawa min potu fakan naron requestania film thatak mai aloni kum sang ni som pasari ni in Sangli Maharashtra halo langa police station ai hian officer le constable pakhat hian anmi man chu han lo boy puivel meka chri lai chun constable pakhat churon kalin officer nena FIR thelu du anom thu aron soya officer chuan FIR pa ngai moti in zia sakmai tur chunatia mase constable chuan tuntrum chu thildang angani lo aron thelu tu hian president of India chunga aron thelu tlat maiati sinchuroin thlakin constable pakhat nera hian Murlikan Petkar chuan FIR a thelu du chanta chu hasoya Indian president in Arjuna Award athan lo wangin Petkar chu alom lova chuwang chuan president of India laka chuan FIR thelu aron tum mi mai police ho chuan mak an ti kher maya an nuite po aza chuti line court lama tangin an mitang chu ron hruai tura ngen na an don reng to wangin police te chuan athu sei chu an ngai poimo lo ang reng hleya amaro chu Murlikan chuan chuti mai maya kalsana tumbik lo officer chu melhrian nei that wanga lut nge moni thila hrelo ang reng hle maya tichuan Murlikan chuan Arjuna Award chungchang te chu harsil fiata Murlikan chuan kumsom liliam ta khan ani chu medal dong to ania chuwang chuan Arjuna Award chu akuta an hlan ngei turani ti asoya chu police officer mol angreng tak chuan Arjuna Award chungchang po chu halo hrelem lo Murlikan an hena chuan engtizia kumsom liliam nuwa Arjuna Award chungchang FIR on thelu tamai nge ni zota athu soite chu han nui puivel mai bok mase Murlikan chu athin rim ta ka wang chuan officer po chuan athu soi chu angai thletran ta Murlikan chuan ama ta na rondi lo ti soin an khochang kan na tura rondi lani thu soita ti chuan Murlikan chuan police ho nera chuan atun ma nun te chu haril ta kumsa za ko somnga pahni lo langin Mumbai ya mun pakhata chuan mi puitam takhian India mi Olympic medal lam masaber chuan lo muaka chuta chuan Murlikan po chu ha tel ve nei mi puite chuan Olympian chu ngai sang tak mai in an lo muaka chu thil chu Murlikan po chuan alo mu ve chuan Olympian ni ve ngai chu hatuma gold medal lak ve ngai atuma ni a u chuan a hruai ve a unen chuan hodunin a u chuan thil tam tak Murlikan an hena chuan a hril apa hriat lova kal ru an nia ina an hona zanri anei lain apa chu aron honga apa hena chuan mi puitam takin Olympian an mu thu chu Murlikan chuan a soi tarewa a u chuan lo khap viau ma sela Murlikan chuan angai sane mawangin athil mule athil hriat chu soilowin a theingang lowani Murlikan te sikul la lo langa chuta chuan an zirtir tu pa chuan zirlai te chu engen ni antum tin na zot loma peka chuan driver ni atuma moye chuan peka handyman ni alo tum ve boka chutiang vela andu thu samte an soilai chuan Murlikan ve thung chuan India ram tana Olympian ming thatak mai ni atum thu soya Olympian ni chu thil har sa tak mai ni wangin zirlai te chuan Murlikan chu an nui so tranta anila chuan athil tum chu nui zat siam nara man alo phalder silowa chu mini tang chuan chandu champion tin a ming chu an vu ta a anila chuan a hoe em maya zirlai te nen chuan ani sual pha hialani sikulan ban nuwa a u chuan Murlikan chu a hawa thian te ne na intibui to lo turina tia chuti line Murlikan chuan athil tum a soya wanga an nui zat ringot chu a hrethiam big lo Murlikan a u chuan anaw chu chuti mai maya bedong chi ani lo ti a hriat china wangle anaw du thu sam chu puitling ve ngei se adu wangin wrestler pakhat nena hian anaw chu awa hruai taroi maya an khuwa wrestling zirtir tupa ganpat saran ti mai nena chuan Murlikan chu awakal ve taroi mai akia chuna chel hlata wang chuan Murlikan chu ganpat sar chuan a zirtir ve taroi maya an kianga chuan chen ve phal sakta ne masaya tira chuan ganpat sar po chuan ani chu halo nui zat dewa Indian tan chuan Olympian ni chu thil har sa tak ni nan ngai miawa athil tum le athil ni chakte chu nui za siam nana man plak ba kani lo ganpat sar le naute ho po chuan fiam tu tho nanan mangvel mai
amero chu atum ruzia muin gan patsar chuan mulikan chu an pozinga chuan alalut tange nge ya sikul atrang te chuan tlan bawin mulikan chu gan patsar bula chuan avakala jima chuan inti seksatli aringot lo deuh chu alo vati ve thrina ni kumte halo vea tuna chuan mulikan po chu lerol chak ve tok tak mai halo nita nikha chi gan patsar chuan anaute ho chu a ko khoma anaute ho nena chuan an laichin pakhat dakdu chu kho pakhata chuan wrestling khel turin aron kaldon ti soya apa patil chu palar tak mai ania gan patsar chuan patil chu a hlawa wangin anaute ho chu dakdu chu ne lo turin natia dakdu chu achak lo ani chuan apa patilan ari ek dan tur po chu gan patsar chu na rechiang em ani ma se dakdu chu no pang mai le zir tir mai ania chutiang han ne lo ngal ringot chu anni wrestler ho chuan an lo du bik lova chutian ne lo mai chuan chung lai velami te chuan anni chu an za lo an hlawa an za na an hlo an hlawa ni chutin lo ti lai chuan murlikan chu haron lang ve ta hlol maya wrestler ho chuan ani chuan murlikan hian lo beisela trang hantita murlikan chu novice ni in ala tuai tir lai maya tactic po an la zir tir mu mal lo ti chuan tournament chun bot saita chuti line murlikan chuan in elna ron ma chon chu achak leya ma se pa chuan lo phal sak si lo apa chuan murlikan chu poisa ai thok chuak phot ani lo chuan wrestling chung chang soi to reng reng su i result kan vai nanga i fel phe chuan olympian ni itumna chung chang hian thutlu na ka siam to ang ati mi mai si murlikan la chuan apa chu alo ngen ve trang maya ti chuan murlikan chu result en tur chu na vakalta chiti line wrestling in elna mun lama chuan murlikan chu an lo be se vereng maya ma se ani la ron lan tiom silo chuti line murlikan chu a fela vaina pa ne na tang chun atlan boa apa chu zirlai de chun an nui zat le chuti line in elna lama ve thung chuan dakdu chu haloin warm up toa murlikan la aron lang thei box silo ti chun patila fapa dakdu be tur chuan murlikan chu hain buat sai ve tranta mi puite chuan chandu champion ti in an lo lom fiam vela an tiel vela ni bermai murlikan chu hun rei takaloin buat sai ve to tho wangin atopa topa chun achak tange ngea Masaya chak chia chuan buena ein mung dona ni ti midang te chuan rethiam a u churon kalin patil chu misual tak mai ni ti ria ta wang chuan a u chuan murlikan chu tlan che turin atia chita patil chuan he thila hian bum nain mangani tin buena ron siam atum ta ne patil chuan gan patsar chu aron machon ta a gan patsar po chuan a thil ti chu lo soi fie vein murli chu novice ve thawani thu a soi ta maya mase patila lungoi lo buena chuak ta murli chu be an tuma mase murli potlan chia tichun murli kan chu saruakin atlan chia pheko ke ro chu bun ram chuti ruak atlan chia chu relami te chun lo muin an lo kok lui maya an hung lama chuan minaron box si tichun rela chung te chun ani chun lo pui thuaya chau takin rel chunga chuan murlikan chu atlulu tat hop mane rel chung mi te chuan thila ru wang tlan sia ni em tin an zota murlikan chun ani lo thuina lo changa at ha ema wangin engma po chu soi hlei theilo eng po chu ni se patila nau te laga chuan murlikan chu a him theita rel tu tlan zelin akina chun puna station a chuna thlengta murlikan chu ama lo chan chuk tunen chuna in zui ta chot mai ani chuan olympian ni adu chuan sipaya lut mai turin murlikan chu halo rona athian pa chu boxer ni in ani po chun sipaya lu alo tum ve boka athian pa chuan khangmi te khan vane thla takin I thil tum I dream ini chak ni thei turin aron cheninge na lang alo ti sakta ni atan chuan van duina an ruat a mai lan tir tu ang mai alo ni ta
ti chuan murlikan chuan apa mungam tolo vain sipaya tran chu hadu ta chumi zan chuan rail station a chuan an riek ta ni atu zing kholo var chuan chanchin bu ziwar pakhat au thom wangin murlikan chu haron har chuka putar hian a chanchin bu chu halo le saka halo chir nuop mai murlikan chu aron har vea murlikan chuan kapu enge thlengta ti na zota chu putar chuan Japan atranga Bombay banaron thlok thlona chu a accident thu alo soya a chuang zong mi somruk pathum chu an thivek ti chu putar chu na soi bokani rel churon thlenta ka vain a thian pa karna sing nen chuan murlikan chu rela chuan an lut tanghal thuya ti chuan sipen lakna hmuna chuan an vatlan ve ta ti chuan vane thla takin murlikan le karnal sing te chu sipaya chuan an la lut ve ta a फौज की ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी से भिड़ा टाका आन पड़ी मौज करे पड़ोसी sipaya han tlin ta ka wangin training how tak zet mai chu han paltlang a ngai zui chu training how tak mai chun an pute chuan thuai an zir tir na sa hlaya pheche mo etene turin iskut alu mai le dal ti te chu an soyen soi ve ngai ta ni phekok ti faidan te han onan te ne lama zir tir an nia zan kha chu murlikan chuan olympian ni adu thu chu ha soi chuaka a thien te chun an nui zat kher mai an zinga pakhat chuan fiam thu thona na manga murlikan a thin chuna tur lo an in suala an hotu paron kalzui an hotu pa chibru ka chuan murlikan chu buena si ma vaina sajai ta hrep mai chibru ka chuan idu chuan ni bang thei lo ma ti chuan murlikan chun ka bang lowang olympian ni ka duwa olympian ni turin sipaya ka ron luta ni hati mau mai murlikan chuan olympic gold medalist ni nge hetum thu an hotu pa hena chuan a soya an hotu pa chuan a thu soipo alo ngai thlak sak veta midang te chuan lo nui chole ma sela murlikan chuan a thil tum chu ti puitlin nge tuma wrestler ani thu an hotu pa chu hril ta le an hotu pa chuan naktu ka ji mai ron kaldon nia ti na thla ta atu zindaru ka tiger alia jima chuan an punen chuan in hudon ta ne atu ka chuan murlikan chu hawa kal tangai maya ma se chulai hmuna chuan wrestling ozo an lo khel lo boxing ba kan khel lo wa an zinga pakhat chuan sparring puitur anei tatlat lo maya chudin lo buai chuan an hotu pa kharon luta an hotu pa chuan tiger alia hena chuan murlikan chu chulai hmuna chuan ron tir ti ron hrila masa tiger ali chuan chutianga boxing la khel ngai lo a khel thin te na hanin nek tir chu halo phallowa an hotu pa chuan tima sela murlikan chu tiger ali chuan jimatra chuk tur chuan atia mase murlikan chuan min achin vere re ro tin tiger ali chu ngen tiger ali la chuan chuak mai turin a lo ti chutianga murlikan an angen tak thut lutawang chuan tiger ali chuan anauti zinga pakhat le murlikan chuin nek tir chinta murlikan chuan ator chel na mangin chupa chu ate thita rama chu tiang a mu chuan tiger ali chuan murlikan chu alom ta hle mai ti chuan tiger ali ming choin chotru tiger ali ya hadita ne ti chuan chu mini atang chuan murlikan chuan boxing chu a khel ve tranta tiger ali chuan a train na sat ta hle mai murlikan chuan a be na sat ema wangin atopa chuan international military games Tokyo an nei tura chuan India aya o ve theidon ta Tokyo Championship a gold medalist chuan Mexico Olympica telthena chance an nei tur thu an ron puang ta boka chuthil chu murlikan adu thu sam chu ne ani chuan gold medal a hlo theni chuan Mexico Olympica chuan atel ve nge in be sei Tokyo pan tur chuan thlona chuan an lu don ta mi chu haloin tlar hnem hle maya an zinga chuan murlikan te kana singtere tiger ali te po chu hantel ve bok chuma zinga trekatla chui mai boka murlikan chuan a ma thlona che sualan soika a hre chuka a hlau thong hle tiger ali hena chuan atu ka kalmai chu dila murlikan chuan tlan chu atuma ma se security te chuan a lo dang si ti chuan atopa chuan murlikan chu thlona chuan an hnuk lut theita thona han chuan taka chuan murlikan baka midang te po chuan al hlau kher mai atopa chuan Tokyo chuan him takin nan trum theita
Khovel si pai thaber bertein elna chuan Muligan le Karnal Singh po chu an tel ve thei don ta ne si pai te chuan party an hui hota chuta chuan zu thaber ber te chu haron chop boka Muligan le Karnal Singh te chuan an in ve cha ka an la ve ringot an han in china an tumang chu lo ni le der lo mai Tiger Ali chuan an zuin chu haron mulova nakina chuan journalist pakhat nine tara chu a mel tira ani pani chuan chum hei chem hel thatak mai chu za tak le duruang reng tak chu na lo kong dun ta ne ani pani chuan India ramatang ron kallan ni thu chu han shrila an ming le an ni na te han shril boka Muligan chuan chulai hmuna tanga gold medal hlo chu ngai chu atum thu a soya nine tara chuan ain rin tong na chu hadu hle thu a shril ve bok chuti lai chuan an zuin lai chuan hotu pa khana ron mutatlat maya aruginan pa izal sal mai atuka chuan Tiger Ali chuan midang te practice lai chu athlir kul puya antum puite chu ramsang sanga tanga a thaber ber than kho man ni wangin an che dan chu Tiger Ali chuan alozir uluk le maya diktak chuan inpu cha na thatak telo chuan chulai hmuna tel ngot thei chu hani lo ve boka nena chang tur ngat phei chuan thei pato pa an tran chu ngai don ani anzia pakhat me met chu an oida chuan kumli chung zet mai chu alo champion char to maya chupa chu Muligan chu na champion don chun a ma chon ngei po ngayang ti chu in na chu an tran so ta Welcome to the 19th right corner boxing for Bogota. Karnal Singh nen chuan ne na han chang chota mol maya chu tianga an chak chota ka wang chuan chanchin bulama po an ming chu aron injiek tranta aron fak ta le chanchin bu chu Karnal Singh chuan Muligan ne na chuan aron entir ve boka chuti phur taka halo ti lai chuan nine tara kha haron lang ve ani hi India mi ania journalist ani wangin ramdanga o mai ani Muligan chuan nine tara chu chelawati ema wang chuna durul hle maya abularon kalchang chun alai trin le Karnal Singh chu ai nekle alo hunta a tun tuma chuna tumpui pa chu a hnelo hle maya Karnal Singh chu ha chaklo tangenge annuwa chuan nine tara chu an choi khom na chuna ron kalvea nine tara chuan memet abula chuan vakalin memet po chuan thathakin alo dong songa abula chuan zanri akil donani chuthil chu Muligan chuan a muverenga memet chu a thi khle mai Karnal Singh du lo chung chu han bula chu vakala choipuya chuna soma an pani chuan chemtele fok chu line choin han tum vea masen lamman ngai lo wangin an che sual rem rum maya chulai mi te chuan Muligan le Karnal Singh te chu han lo nui so chem mai atuka chuan Muligan le memet te chu hanin beidon ta atopa chuan Muligan le memet te chu hanin machon ta memet chu athik ema wangin Muligan chuan film khur lo takena beya Muligan chuan a hnelo hle Tiger Ali chuan thinrim na chu da thaturin na tia film khur taka bei turin a chanon lea ti chuan round tru chun nekle ta ti chuan Tiger Ali chuan ading lam chu a hnek muang zo ka ni ti a hrila wangin Muligan chuan osam takin memet chu a hnek thlu thei ta chutia hne na chanta ka chuan pon lama chuan nar tara chuan interview alo tuma Muligan po a phur hle mai Tiger Ali chuan hunan nei lo thuin chang ma se Karnal Singh le Muligan te chuan an ngen tlat maya ti chuan nine tara bula chuan interview ma chon turin an kalta ne ti chuan Muligan le Karnal Singh te chuan interview chu an va ma chona chuti lain Tiger Ali chuan final a ma chon tur chu halo zir chiang ve boka Tiger Ali chuan in pu cha na hun an nei tam lo wangin Muligan le Karnal Singh te chu interview lo se adu hle amero chu an ni la chuan nula mel thale ming than na ringot chu an lo ngai tua Uganda boxer rap thlang zet mai chu Muligan chuan zir chian na hun anei talawani anni pahni la chuan interviewin an hun ol te chu an lo van no khat vel mai maya interview an zo chuan practice turin boxing ring laman vakala an hotu pa chuan alo nga ka amhara chu hun om to lo Tiger Ali chuan anni pahni chu thinrim angreng fe chuan alo ma chona thinrim na ti lan na hun om to lo laran chak na le nula mel thabula hun man an chak na wang chuan an Olympic chu atop don ni in Tiger Ali chuan a soita anni pahni chu lungoi lo fe chuan kal san ta ne ti chuan Uganda boxer nen chuan final a chuan Muligan chuan in beita Muligan chu Uganda fighter chuan a sop repa an knockout zui larle ming thana du na chuan Muligan a mahun chu hati che zota
chung thu chu mulikan chuan a soi mek lai chuan police te chuan ngun takin an lo ngai thla ngai no man ti hle chutia ngai no man ti ema wang chuan court lama kal zai po chu han rel lova mulika tu soi te chu ngai nom ti fe mai chuan an ngai thla zui ta ni ti chuan mulikan chuan a soi ta zela अब वो मेरे से बात ही नहीं किया किधर से ओलंपिक mulikan chu in el na zo nuwa chuan Kashmir lama son nania chuta chuan tiger ali le kanna ching te po chu han tel ve bok mulinga de chu tiger ali bula chuan le khakin aron tlana Asian Games khel turin mulikan te chu select kania chu wang chuan tiger ali chu train le turin mulikan te chuan an wangen ta amero chu tiger ali chuan mulikan chu train adu to reng lo achan po ti tak tak na anei lo tlatin a hria tiger ali chuan ani chu training apedu tatlat lo mai chuti lai tak chuan Pakistan thlona te chuan mulikan te omna chu anon be ta phut maya chutia in ring lo lai be ani taka wangin mulikan te chuan an tur la mulikan taksa chuan silai mu pakua zet mai luta a spinal cord po a khoi cheng heng he athuk soi chu police officer te chuan uluk takina lo ngai thla soi chun zom zel turin an nge na chuti line constable chuan court lama kala hun to thu ron soya an ho tu pa chuan kal zai re rel thelo chumi nuwa chuan kumsa ka zakua somru pasari no ni in Udampur lo langa mulikan chu mel maten an kana wangkhan ni khor kheloin dam doina alet renga an dam doin chu commandant in aron to dona wangin dam doina thokte chu an dam lo te en kolin man mo takin an che sok mai commandant chuan aron surprise awangin an lo in ring lo hle maya an chet man mo em awangin nursing assistant pakhat chuan mulikan chu khuma train atitla pal hlau maya mulikan chu kumni zet ni khor khelowa muto ni in tuna chuan aron har ve ta ni mulikan chuan indona hmuna an lau memoti in amaron pantu an commandant chu harek betatlat maya midang te chuan thla turin an lo nge na kumni zet ni khor khelowa amutto thu te hano shil doctor chuan aom dan te a hrila melman ni lo thu a hril bok India fleka muta ga chuan mulikan chuan an commandant chu hatla an commandant chuan kai tho mai a han tuma amero chu mulikan chu silai muin a spinal cord aton tlang miawa wangin akong chin nuilam pang jong chu halo zeng toa commandant chu na kai tho thei ta lo a phing po a control thilowa mulikan chuan zuna che ta zoi mai he video recap tu pa ngai mai po hi spinal cord siat wangin hetiang hian ka omvea zun che chang po kala nei zau train ti in lo hreve donia spinal cord a chiat chuan thunun thei ani hau lo an commandant chuan lo nem thuin India rama sipai dam do in thabera ada tur thu a hrila a thlamon zui ta bok mase mulikan chuan a thil tumzong chu atlol tavek mai ti hrethiamin a trap ta zoi mai ti chuan sipai dam do in thatak maya chuan mulikan chu da lu anita Mumbai a sipai dam do in a chuan topas chuan ani chu halo mi khuala wheelchair chuan lo nora nuam setaka a khosak thei tur thu te lo hrilin alo thlamon vei luama chutia uluk taka halo ti vel lai chuan sister churon kalin sister chuan topas chu haron hau shrep mai namlo ten hena zute halo supply thina thalak thalo tak te chu sipai damlo nena chuan alo shal vel thina topas chu sister chuan aron hau ta shrep mai ni mase topas chu mi fing zet mai ani ya sister chu achang dang thei zel mai damlo te ain koldana aom nung chang athat lo ema wangin sister chun topas chu a hau shepa chulai tranga no chua te chuna vau vela mase topas ero azam lo hle thung topas chuan adam lo te chu poisa dilin loteria tan an poisa chu alo man sak thin ti te chu sister chuna soi chuka chutinga soi chu ta ka chuan damlo te chuan a poisan man thu ron soi ve clearin topas po ain soi filim zo talo sipai te chuan mulikan te in chu han wajong chuka anule pa te chu hrilin ani po zai anita anule pa te chu damdoin lawa chu naron kalve boka anu a mu chu mulikan po lom hle amero chu tho a han tuma akonga chin nulam chu ala zeng vereng boxia an zaina chuan na ala thok tha thei lowani silai mu chu anung za ruwa atan tlata wangin doctor te chu na la chu ngam lova amma ain a chejual dona ni tian rita wangin silai mu chu an khoi chengam lova murikan chuan be sei tur dang anei talowani anu chuan lo nemin ina kain kol chenga a thale vek mayang alo tia
chumi nuwa chuan a u nen chuan pona chuan an omduna a u chuan murlikan chu July ri hepa chuan omri turin atia a chanpo anu chu a u patoa in lama a en kol thek tak theidon lo ti a soiboka murlikana u le apa chuan puan an thui thina murlikan chu andu thu samangin an en kol theidon silo anu tan la murlikan chu arit ro puisia han khoivel chu a har sabok si chuwang chuan a u chuan murlikan chu ri hepa chuan kho samai se aduni diktak chuan angai na ruve ema amairo chu murlikana tan le anu ta chuan an ina a om chu phurri tani don si tuna chuan murlikan chu damreng chuin athia midangte boi puingain a om to dona spinal cord chiala chu kovela ti damna a om der box silo chung thil zong zong chu murlikan le u chu nan rechiang a rekep tu pa ngei po hian ka rechiang khop mai ti chu murlikan chu re hapa chuan an kalsan tangot mai ni chung thila soilai chuan police te chuan nukul thau chungin an lo ngai thla ma se court lama tranga phone call an don ta ka wangin police te chuan murlikan chu an kalsan ngai ta ani po in lama a ho vele ta damreng tanana na chu a birthday te po alo thleng vea lim lem lo ma sela lim angalan chu hangai si murlikan chuan topas chu zu lei sak turin angena murlikana zurui chuan topas chu in thap na huna vakala a poisa nei zong zong va thap tur chu na tia topas po chu in thap na huna chun vakal ve main in thap na huna chu na poisa te chu ha va thapa chu ti line murlikan ero chuan sleeping pills tam tok tak mai chu in ti hlum tumin alo emial mial mai ne sleeping pills mum som thum chu zunen chu na ti pola vanetla takin topas chuan in thap na chuan lo manadonga man mo fe mai chuan murlia bula chu na ron kal anila chu alo chatlader to si mase topas chu na soi har thei shrama murli chu abora lo ta lau mai ne chumi nuwa chun topas ne chun alom man la tur chu an kal zuita ni puite chu na lo lom thiam hle मैं वो दिन मैं पूरा जान लगाया खड़े और फिर टोपा chumi nuwa chuan murli chuan tui chen chu hazir chhota chutia tui chen lai chuan ama apu tiger ali kha haron lang vele hlol mai alo la thilo hlau mai lo nia apu nen chuan in ngai tak chuan in koma apu chuan bombay ya ani chu a hruai tur thu a hrilta darasing te in buan chu an pu tu chuan an ven dun ta ne darasing chuan world champion ni atum trina amaro chu ani theilo chuwang chuan kumsom li ani thleng chuan alain buan zak zak mai lo ni tiger ali chuan chu thil chu murlikan fui phur nan chuan a manga murli chu kein kal thelo ma sela be se tur tam tak ala nei ti tiger ali chu na hrilta kutle ka kimlo tam tak poin medal an la thei ani ti a hrilta chu thil chu paralympic chu ani paralympic a chuan murlikan chu atel ve thei dor ani ti tiger ali chu na hrila machine kan du thu sam te chu kan ti pui thling thei don lo nia kanin ngai che hian kan du thu sam te chu about train ti tiger ali chuan soin kan du thu sam te chu alo thleng don tla takan ngai chuan kan du thu sam chu aladam rengani ti nania bedong lowa kan be fat fat chuan kan du thu sam ramte kan mu mangram kan dream te chu alo thleng thei mai don ani tiger ali chuan murlikan chu hrilta ne chutia tiger ali an murlikana a fui phur tak nuwa chuan murlikan po chuan be se na halo nei vele ta paralympica chuan medal lak ve ngai tumin ain buat sai chhotran ta a tuite chu hlawin jima te chuan a kal le ta शान से खुद से ही हार के अब तो हर इंतहा मुश्किलों का सफर ऐ जिंदगी दिल मेरा सरफरोशी का इरादा है तो साथ हो पूरे अब करना हटे वक्त हो देखे होता है क्या सर फिरा आँख में मिल चलते जाने का सर फिरा sinchurin thlakin police station lama chuan police te chuan murikana chungchang chu han lo soilea ani chu aron let lo wangin an khua te chu han in zota lokapatang pa chuan inspector nena chuan murikana chungchang chu journalist ngai ventir turina tia
Athu soite chu halo dikani chuan inspector chuan ming thanna a hlo theidon ti zeltang pa chuan alo hril boka chu thilwang chuan inspector po chuan phurom mati ta dewaniang journalist chu vabein Murlikan chu bel chiang turin atitani tichun police te chuan journalist chu Murlikan ate khuwa Islampur lama chuan an hruaita chulai chuan Murlikan chuan na lo thok tichuan journalist chuan Murlikan chu interview tuma maseni chuan adu lo mase journalist chuan beidon sana tumlawa achan chin te hriat chuan an pi hena chuan a thlen tani रोड भी यही बना रहे हैं और सारे गांव के लोग नहीं चाहिए इनको ओरिजिनल वर्ड sinchurein thlalain Murlikan te chuan Olympic atel tur thlang tu ten hena chuan telven vadila amer chu thila a ho tu te chuan Murlikan chu atel lo theidan tur ngot an lo ngai tua Paralympica tuileu champion te record te chu enin Murlikan record chun a phak lo zia te han lo soi khuma Murlikan atel lo dan tur chu han lo ngai tu chiam mai a chan po engdang ni lovin India sarkar chun sumlama harsat na nei wangin Olympica chuan teltam lo se an du alo nia Amero chu harsat na an siam chung chang te chu Murlikan chuan soi chuakin mi pangai te po Olympic khel turin an kaldona nia ani wanga kalan phallo ringot chu atria thiam lo thuina chang ta chulaya ho tu te chuan Murlikan chu Olympica chuan atel lo dan tur chu han soi pui zel si atopa chuan Murlikan le Tiger Ali te chu thin rim zat chuan an kalta an hnuwa chuan topas chu ron langin topas chuan chung ho hnena chuan Murlikan chuan kumsanga jugwa somruk panga indona wang khan harsatna tok ti asoya ramtana athil ti wangin adu thu sam te po apuitling theita lo ti topas chuan asoya chuthil chuan Olympica tel tur thlang tu te chu amin hle ani sinchurein thlaklein journalist ho tu nu ber mai chuan EMEA ansipai ho tu lal tak mai chu vabiain Murlikan chungchang chu ha wasila file lui te chu hai turin na wangen ta chu sipai khongai thlak tak mai achan chin tlang zar lawa omta chu journalist chuan mi puishia ta pon zar nge mai chu hadu ta sipai lal po chuan an file lui te chu ha keu tran ta Murlikan achan chin te chu an hra chuak chho ta ne कहीं ज्यादा इंफॉर्मेशन इसमें बल्कि अब तो ये फाइल मुझे आर्मी हेडक्वार्टर ले जानी पड़ेगी मुरली sinchurein thlalain Murlikan chuan tuilo hleu meka chuti lai chuan an ri hepa omtam takte chu ron kalin anni ho chuan Paralympica tel tura thlan ani wangin lompuina ron hlan nan tum malonia ti chuan Murlikan chuan akong chin noilam azento nuwa adu thu sam ram chu ati puitling theidon ta Olympica chuan atel ve theidon tangenge chu Olympic Murlikan atel na chu kumsanga go somsari panni Munich Germany an nga khania zinga chuan Murlikan chu exer line chuka chuti lai chuan mioma zathi haron tlan khoma chung mi te chu hellan lonia chung hel te chuan Israel Olympian te chu tha anlo tumani anbulalo Murlikan po chu tlan chiein atlan chiat na lama che suala sinchurein thlalain kumsan hi som pasari ania EMEA sipailal te chuan Murlikan chungchang chu an ngai ven chho tran le ta Nelama chuan Murlikan po chu alo har chuak vele meka a che vela chuan police le mupui tam tak chu han lo to chanchin bumi te po tam tak an lo oma an bula chuan Tiger Ali chu lo omin Tiger Ali chuan Murlikan a hnena chuan thil thlen dan a hrila helpol hoina Munica boina an siam dan te Olympian tam takan tha tam takan hren dan te chu halo hrila Olympic chu an cancel mai arin thu Tiger Ali chuan Murlikan a hnena chuan a hril ta ne Mase Paralympic chu cancel lawin mundanga ansona mundanga chuan Paralympic chu han nei theita chulai muna chuan infiamna bot sai ania Murlikan po atlim hle atopa chuan Murlikan po chuan inelna chu ama chon ve don ta India ramatranga Paralympica mi an tel voi khatna han nge mi pui tam takte chuan an lo ena India mi tam takte chuan Murlikan chu han lo tran hle chung zinga chuan atira ama nol tu te po kha han tela ani po chu atrang hle hle chuan an trang ta बेल्जियम के जेस्पर्स पोलैंड के सिर पकड़नी को मुरलीकांत ने अचानक पकड़ी रफ्तार रेस अपने आखिरी पड़ाव में रॉजर बेट से बहुत दूर मुरलीकांत ने पूरी जान
लगाई पर Vanai thla takin a thokhan na chuan Murikan chu ain hleu kai thei hlau mai next hit ma chon tura thlan zinga chuan a tel thei hrama भारत का ये नौजवान तैराक अब sin chu rein thla la in journalist chuan Murikana chungchang chu chanchin bulama chuan a lo chua kumsom nga don chu Murikana chungchang chu mi puite chuan an lo ngai ven to silo chu si pai huai sen ro pui tak maya medal dong tu pa chu India ramin engtizia shelo nge ni ti chu mi puitam tak zo na nia journalist po chuan chu thil chu puan zar adu hle alo ni ti chuan mi puite chuan tunge Murikan chu ti an ngai ven chho tran ta mizo si pai huai sen elajeta chanchin te po a hre chu thei rum mai tru sinchiroi thla len Murikan te chuan in la chuan ma chon le ta a chuta po chuan vanai thla takin pathum na chuan a thleng theya ma se alu chu pul banga chuan a tau pal hlau mai atuka chuan Murikan chuan alarm chu set ma sela a har thei thlat lo maya Tiger Ali chu ron thawin Murikan chu aron soi har dona alo har thei thlat lo ma se tuya a han the ta ka chuan Murikan chu a har ta a Tiger Ali chuan thil dik lo omani ti hrein enge ya chanchin ti zota Murikan chuan ka tha lo ma ti alu khama chuan thisen alo kaya ma se Murikan chuan engmani lo weti in Tiger Ali chu a ma ngai tu lo tur chuan a ti tranga Tiger Ali chuan a zo chiapa wangin Murikan chuan alua liama tor thu chu hasoita Tiger Ali chuan alua liama tur chu adu lo hle a chan po silaya an kana khan alu ru chu a khitoa chuwang chuan Murikan chuan harsat na sa jok a to lau doktor hna kala duwa ma se Murikan chuan adu ve silo Murikan chuan doktor bula han vakal chuan in hliam angin tournament tang chuan an disqualify mayang ti hlawa adu thu sam ram te chu a puitlin zo lo hlawani chuwang chuan thile thi tia pula lu le mai chu adu zoka ali po chuan a hnial ngam tabik lo finally ta ka wangin chanchin tharlama chuan aron puang ur hlea Murikana pa le una pa po chuan an lo hreve bok Murikana u chu man mo fein dor tang chuan atlan chuka anu chu a au chul mai anu chuan eng ti zia nge ti na lo zot thuaya anu hna Murikana chu Olympika atel thule final lu tak thuwa wasila tuna chuan in la chu an tan don mek ti soiboka radio te chu onin Murikana te in la chungchang an puan chu han ngai thlata trap mai सुना ओलंपिक पहुंच गया हाय जी हाँ ओलंपिक्स के हाथ रचने की कगार पर है in elna chu tran in Murikan chu na ti ra chu na tran thalo hlea midang te po chu an nual man hle ma se Murikan chuan amma ti du dana le har sana tam tak alo to te chu hangai tu chuka chung chuan ama chu ti chakin tui chu a hleu ta zel India has been defeated. और लग रहा है मुरलीकांत को भी आज ही के दिन का और न्यूजीलैंड के एंड्रू निकल्स पीटर ऑलब्रिक को भी पीछे छोड़ किसने सोचा था कि एक दिन भागेगा हर स्ट्रोक atopa chuan Murikan chuan pakhat na din mun a hau ta a mi puite chu lomin an awa tuna chuan Murikana du thu sam te chu halo puitling veta India flag chu asang berakhai kan hanita chandu champion tia han ko el Murikan chu tuna chuan Olympic gold medalist saloni ta ne बिछा दे ऐ जिंदगी मसे नजर दिल मेरा atira mi pa ngai ni in harsat na nei lovin Olympic gold medalist ni alo tuma amero chu van dui thla takin silaya an ka na wangin akonga chin lama senga amer chuan titwal mai lovin Paralympic lama Murikan chuan abe sena tham ral to nu chu ron tinung le in asyong tu naram chu alo tui puitling thei ta zo kani sinchuroin thla len tun hun la lo langa sarkar mi poimo te chu Murikana bura chun ron kalin anni chuan Padma Shri Award Indian President in Alhan Tur thu an ron shilta tichu kupsak ni le som pariat Mars ni som nia New Delhi Rashtrapati Bhavana chuan Murikan chu Indian President in Padma Shri Award chu Alhan ta ne katrian eng harsana po tokma alla
i be se na kha ti bo ngai suang che i be se lo lama trangin pathian in tran puina aron da reng theya ma se chu e ro chau chuin nga nan mang ngai suang che a chan chu pathian hian manin tran pui thin te bok hi ha tran pui thin that chelo la tai matakin ithil ti tuma chuan chiang takin mala sela engting ni ai matak chuan hlotlin na hila chang ve nge yang atop tle lo thlir zo wain kaloma lo dam lo hriselula film dang nen mule thui kan tum do nia tun tum chu tual thana lam hoi Woodrow Wilson style Patricia Highsmith zia anunga khol hringina alelin ani Madam Thibault Hall of Waxworks khoinuna milem siam entirnador chuan mipui a hi pin tlo tu po anga hle mai a building malama chuan light sen le eng chu a chuna zanin an chirang maya a chung la mai ro chuan tual that lai lem le history lama thil thleng poimo tarlan na lam chi atak ang thei tur bera khoi nun manga siam milem chi hrang hrang mangin a khat dul mai ani Clive Wilkes chuan chu mun chu nuamati in a chung le pona chuan atal po atal tam nangiang renga ama hi dora an thil zor pekwal tu ni in a hunol leka chuan he muna hian a local de oreng thin ani a hol luna chuan cricket zuar tu hi a thu thina chumi kalpel chi a chuan mun thim de urui hi kaltlang angaya chumi kalpel chuan hol chung chu alo ni ngal to mai ani a masabera milem chu tual that lai lem mi chisam sei hian putar ngonga avit lai lem ani a putar chuan cho a ei lai mek ni in alang a cho ei lai ni om tak chu sa le alu ni in khoin hun manga siam ani nge a dot le a chuan kum zabi som pariat hun laia friends mi le sa marata in bual tura a thu lai an that lai lem a oma a dot le chu president Kennedy an that lai lem te Nazi tanin hun lemte a ombok Clive chuan eng milem mai po chu munom ati em maya a thlir ning thei ngai lo ani midang chuan an hlau thin ani ngaya ani ero chuan a hlimpui em a anui chuak hial thin atan chuan a hlim om miawlom enga nge anui lawang ni adu dan phe chuan chulai muna zanria hial chu adu a thil har sa lutuk chu ni lo mai theyasin Clive chuan chu dora chuan mi pathum an thok ti a hrechiang kongkapuya cricket zuar tu a thu a nu thau deuh sambuang tarmit vua hi a omboka chunu chu cricket lo chek tu ni in mi pa pakhat patereu te a chunga milem vel lo soifia a tlo tu te lo hril fia tu a om vele bok chu baka patereu te samdum a tlo tu ten an ti chiat le ti chiat lo en fia tu a om vele bok ani November thla ani a zan khat chu Clive chu hall khar ma dar kar khat le achan ve a hall chunga chuan aluta thim zinga chuan biru in ngak tu mi pathum te an chhuah hun chu angai chang taran mai ani dor ngak tu meichia a hming mail reti chuan cricket zuar tu freta hne na tang chuan poisa bom chu la in hall hnung lam pin dana chuan da phei meka Freta chu kongka puya tang chuan chuakin midang zong chu hall hnung lam kongka a chuan an chuak thung mail ready chuan ma hruain pasang deuh zawk chuan azuia ato bera apate deuh kha a chuak thung Clive chuan kongka khar ri le akal ri rak thom chu a hrezuia thom dang a om le om lo ngai changin an thuwang wanga thom a om zui tak lawa chuan a biruk na tang chuan aron chuak ta a hall nung lam pindan chu ala mu ngai lo ani wangin awa en chin mai maya chuta chuan an coat te an lo da a office angin an lo mang thin ani nge yang do kan hlui fe hi alo oma jawara chuan chhuar te omin chhuara chuan thinga siam poisa bom alo om bok ma se poisa chu Clive tan engma ani lo Clive chuan adu danin a om theita ti hria in anom sip bol chu atran theita noal a hmuwa bati chu chi engin engkim chu chunang bokin a hmukim le theita a tuna chuan ama chawin na om to a adu du ati theita adu le a khoi theya tu ma dip dal tu anei to lo a sandwich chu eina hanzai ra drata nuam ati mel hle mai zingdar ni vel alo ni chuan aning ve ta deuh hleka
chua adu ta ni ma se kongka zong an kalawangin a chuak thei si lo a in thiar zo chuan chhuata chuan mut atum ta top mai ani a harma le maya engemaw a han thlir kwal vela engemaw hon tur adu azong vela President Woodrow Wilson an kum sang khat zakwa som pariata khovel in do pui pakhat na in rem na azia lai lembula chuan ading chata Woodrow Wilson a ngong or chu alata ni hall chu dar kwa le chan vea hon ani a midang ron lu ma chu Clive chu milem zinga chuan abirua midang an ron lu ve ta ka chuan lu dru lo ni om takin chung lut thar ho chu awazom ve ta ani aiptea Woodrow Wilson a ngong or aktrat chung chuan a chuak le ta ani anna a chuan dar kar chan ve la in a tlai pha nge na chuan alo muak nuala thir sakor le chuakin a na chu a tran le ta ani Clive chu anu nen chawa cheng an ni a anu chu thom hnu dor a thok ni in Clive a kumnga ani in a pasal hian a chhuwa san ani tuna chuan Clive chu kumsom pariat ani ve to a school akal rei lovin lekha zir lama chuan a hlo cham chiang hle a school chol kum chuan engma tilovin a tei ro lai mai maya anu point amang an pui viau ani ome ti chuan engna emo thok tura ti in tuna na hi alo thok ve ta ani chumi zana Clive a ho chuan alo duan lo kangin dot thu anu chu a hrila a thian pa a hmuwa a thian pa chuan lenga a som thu le anu le pa in riak mai tura an som awangin a ria tak mai thu chu anu a hrila anu po chuan alo oi ve mai bok Clive chuan Woodrow Wilson a ngong or chu ama almeira chuan a da tha a ngong or moi tak ania vut buak rong dalam deuh ni in a to ngotin a rin om a rin dan chuan tu emo chuan president ngong or bo chu hria in an mang ang hle in a ringa a thil ti ruk chu chuang takin a ngai tua leta tu emo hril adu viau mai ma se chu tiang thuruk han hril tur thian hnai anei der si lo atu khua alo wara na thoka a han chhuwa chuan a phurang te vut chuan engma boruak a om lo tlat a thil ti chu hre om point an om lova ngong or bo chuan khopui boruak atidang lam ei lo chumi chol kar po aliam ma chuan Clive a chuan chotnu lama hian ngai dan thade umai a ngai tua chuaka tun truma zet zong mi pui mit ala in alar to nge yang engtika nge atiang o zan ina em niang ni em love ruwa manna asiam le te po anga yang chule zan ni aliam le nu chuan Clive chu hola chuan alut ve le a dar kwa vel ni in cricket chu alea van nei thak de umain cricket zuar tu pa chuan tu ma chu a en chik lem lo a buai ve em bokani Clive chuan Woodrow Wilson lem chu a panding ngala ngong or ala or lo ti a hre tunma angin chu tiang tual that lai lem ti chuan ati hlim to te chiam lova alem ni lovin atak anga yani hi ti in angai tua ta a anui suka meichia atha anga yani atlo tu te an chhuwa hnu chuan Clive chu office bula kil thimla ya chuan abiru ran mai mail ready chuan a kot le lukhum le tur chuan aron kalpela chu vele Clive chuan a ngonga lo mana arek ta ani chu vele Clive chuan a ngonga lo manin a lo rek ka chhuata atluk ma chu areka a thi chian hnu chuan leya azal tariai riaya thim zinga chuan a hnuk lut ta a mail retika a chuak to emni aniang office a po om to lo ke po ka kalmai o chu palama chuan Clive chu zuang phein a beile ta ma se arin ai da in a harsa alo chak phian maya arek lum theidon lovemo ati man hial mai ma se alu chu banga atau tir ngek maya atuk zal le thei hra me patereu te chu alo lang thuaya Clive chuan a khabea nek tumina vai fu a alo cheson man si a ngonga chuan nek tabur mai le chu pa chu ni kho hrelovin a thal le ta der mai a thi ngei theinan alu chu banga atau tir le ta ngek ngeka thisena chuak nemin arim po athang ngei mai thisena chuak nemin arim po athang ngei mai an thi ta vek ni in alange
mi pa pahnih te lu atang chuan thi sen a chuak na sa hle mai meichhia ero aka atangin a ron chuak thung Clive chuan a han dap vela a pate zawk ip te atang chuan cha bi a hmu a chem te te reuh te a hmu bawk a pasang zawk chu ala che deuh tlat mai Clive chuan a ngonga a voili ngot mai a han zaya tuna chuan an thit a veka khoi hnun thi sen ang thei tura rong hnoi sen mai mai ni lo thi sen dik tak chu aluang ta ani Clive chuan a chhun light chu ti engin Clive chuan a chung light chu ti engin a hna thaw tur alo suang tur reng thin to chu a tran ta Clive chuan a chung light chu ti engin a hna thaw tur alo suang tur reng thin to chu a tran ta chung mit thi te chu khoi hnun atanga an siam milem aya ada don ani meichhia chu Maratha hi French Revolution hun laia a in bual laia an tha ani in bual aya chuan ada a Marat lem ero chu officer lalutin dokana ada dai thung mai reti ruang chu a thom hno phelsak a han tum zeta ma se kot le lukhum nena in bual anga alan chuan a hlimom zokin a hrele si a ti chuan ada ta zok ani tuna chuan mi paho hun ani veta a ngonga zai zok chu putar thil ei lai me chesam se in a that lai lema chuan chantir se a omang viawang chu pa chu pompein putar cho ei lai lem zok chu ada sona a aya a ngonga a zai zok chu ada ta putar lem khoi hnun zok chu toilet lama avada phei le bok Clive chuan nuam ati in anui deuh reng maya atan zong na hlim om tak ani e a top bera chuan a pate zawk hun alo thleng ta khoya nge ada ang ti in a hanin ngai tua te te a Woodrow Wilson lem aya chuan a man thei don hi Wilson lim chu hall hnung lam office a chuan avada phei vele a dokan lian fe chunga chuan a thut tir ta a aya chuan a pate zawk chu han thut tira ma se a zoi em awangin thil ziak anga han lan tir chu a rem lo hle mai chu baka alu chu dokana chuan a thlezoi nguai reng mai boxi pen po chu a hum tir hlei theilowa a topa chuan engtin tinemo ati thei hram a taksa chu a chaw hle to maya tuna chuan chabi aneya helai hmun a ria kher angai talove ina a hoa tui taka muta naktu ka chanchin ngai ven zui chia chu a mabak ta ina hoa tui taka muta naktu ka chanchin ngai ven zui chia ina hoa tui taka muta atuk lam chanchin ngai ven zui chia chu a mabak ta ina hoa tui taka muta atuka chanchin ngai ven zui chia chu a mabak ta a kor chunga chuan thi sena kaya wangin khoya emo apai anga yani ma se pon khovo ta chua don chuan kor chung amamo si milim kor chung hak zinga ato kom deu chu a hak sak ngot mai ani ama kor chung ero asul hnuti fainan amang thung light chu ti thimin hnunglam kong khara chuan a chuaka akal hnu in chabi chu leya a thlawa akal san zui pona chuan bolhlo bom hi a hmuwa a kor fual a sul hnu ati faina chu a thukru thuaya Clive chu amutui kher mai khuwa alo war chuan a hna a bok chuan akal le ta a ati turte ati zo chuan a ennom en tur chuan hall lam chu a pan zui le ta cricket zuar tu pa chuan cricket alo hral le tran to a ama dor tu te chu ludru vo in chu midang an ron thlai ani hi ti in a aular lar mai dar kualim somthum panga vela chuan mi pathum vel chau an la oma Clive phur lutuk chuan a ngak zo to lo cricket chu leitumin avapan thuai mai cricket zuar tu pa chuan hall chung chu ti engin Clive chuan a zui ve ngal tuna chuan en tumin mi pali anom to mile reti Maratha bual thenga thu chunga Maireti Maratha bual thenga thu chu an ena engma an la hrelem lo midang pahnih chu an ron lut vele ngal bok atopa chuan Woodrow Wilson a lim zone an ron thleng ta meichhia chuan mi pahnena chuan inremna an zia atopa chuan Woodrow Wilson a lim zone an ron thleng ta meichhia chuan mi pahnena chuan inremna an zia lain tuinemo aka pami a han ti a thisen chu ala om nuai si a
paper vela chuan a om leng lung mai si ka hrelo le ani covering lo em Clive chuan nui ngek mai adu khop mai ma se in sum Clive chuan nui ngek mai adu khop mai ma se a in sum turani voile khata meiche tre thom aron om ngal abula mi pa chu alo aw chul bok e khai hei chu mithi tak tak ani hi midang chuan an han en ve thuaya thisen tak tak ani mithi po hi tak tak ani hi ti in a chiau chul mai bok cricket zuar tupa Fred chu lo tlan lutin enge ni ta aron ti ve a heta hian ruang pahnih a oma a tak tak an ni Fred chuan marata bual thleng chu enin ehe enge thil om zia mail reti ani hi hei po chu e khai o police ka ko watangai khonga in min kalsan theyangem office atlan lut thuaya ta chuan phone a oma police ko don ani nge yang thlaphang takin a chiau chul mai Clive chuan om ve reng chi ani lo ti hria in a chuak ta adu ang thlapa thil a thlena wangin alom hle nge nge a hna a aleta vo in chu chol dil atum a hna a leta vo in chu chol dil atumani apum dom chung chuan apu pu Simon a hna chuan apum na thu asoya ani chuan alo phal sak ve mai bok Clive chuan mun hlatak maya Clive chuan mun hlatak maya kal adu tatlat mai a chan po a hrelo chu adu na chuan a chung rila anor tlut tlut tamai a poisa nei zong zong dollar som ni pathum chu la in bus ticket avaleya khothang lam Indiana khopui lam chu apan tangot mai ani bus din na to pa chuan a chuk ve topa khonge kaltur po hre chuang lo abul thingpui dora chuan lutin thingpui in pa in chanchin bu a han chiara chuta chuan horop pui nge in tual tha na thlen thu chu alo in ziaka tukin zing dar kwa le chan ve vel khan Madam Thibolti khoi nun manga milem an entir na hmuna tual tha na a thlenga hei hi cricket zuar tu Fred Keating ale atlo tu ten an va mu chuak ani mithi te chu Mildred Veery kumsomli pakhat George Hartley kumsomli pathum le Richard McFadden kumsomthum pasari te anni ruang te hi milim aya man anni hlom he tual thana hi ni zandar som vela thleng ni in ngai ani police te chuan tual that tu hi an chui mek ani ti in halo in ziaka Clive chu anui saka ma se an zia chip chiar lo em awang chuan alom tur angin alom lo abula om ve te chu Clive chu anui saka ma se an zia chip chiar lo em awang chuan alom tur angin alom lo abula Clive chu anui saka ma se an zia chip chiar lo em awang chuan alom tur angin alom lo abula om ve te chuan Clive chu anui saka ma se an zia chip chiar lo em awang chuan alom tur angin alom lo abula om ve te hne na chuan chu tual tha na chu an hriat le hriat lo azot loma tukin tual tha na thleng kha in chiar ve em abula pakhat chu a han zota tukina tual tha na thleng kha in chiar ve em abula pakhat chu tukina tual tha na thleng kha in chiar ve em ti in abula pakhat chu han zota chiar lem nang tukina tual tha na thleng kha in chiar ve em abula pakhat tukina tual tha na thleng kha in chiar ve em ti in abula pakhat chu han zota chiar lem nang ti in alo ngai vente hur lem lo ente hei keima tha le ngal mole ruang thalak chu kokin kati vekani hi inti thei fe hiana hantia ma se an ngai sak vak chuang lem lo boya kan ti buai lo che a nangpon min ti buai bik su khonga in kalson ro antia Clive chu mizan chuan kholaya ariaka atu kaloni chuan an kholam chu pan le atum thung atu ka chuan chanchin bu te chu bi in tual tha na chungchang an ziang ngei a be sei hle mai ma se tu man an ziak si lo chumi tlaya chuan thingpui dora kalin abulami te bula tual that tu ani thu asoi le a an lo oi lo fo mai le ngal atuk le a chuan an khuwa chu alo thleng le ta a police station chu apan ding ngal nal mai
tual that tu chung changa seitur ka nei e do kana lo thu police ne na chuan a han ti a chupa chuan police officer dang hne na a hruai thung Clive chuan a chanchin chu police officer hne na chuan a hril zunga khoi sikula ngai kakal to lo kumsom pariat kani to a na chung chang te chu a han hrila khoi skula nge ikal kakal to lo kumsom pariat kani to a na tho chung chang te chu a han hrila Clive harsan na danglam tak inei ani hi ma se heng mi te ero hi chu I tha an ni lawang police chuan a han ti a Clive chu police station a pindan te tak te a chuan a thuran mai darkar khat don hnuah chuan doctor hi a lo thlenga a hnu loka anu a lo lang ve le ngal bok an ring lo ani ama an ngai sak le zualna na phua chopa an ngai tlat Clive hian in bul vela thian kom tur ama moni hi tu emo ama zil hawa nun phung zirtir tu tur ti in an hrila anu chuan kumsom pali ani lain zona maksak tak tak min zot thina tunge kani enge kani ti in min zot na sa thin khop mai ti in a soi ve bok police pa chuan Clive chu kar khata doctor voini muturin a hrila Clive chu alung oi lo kher mai dora tho po chu adu to lova ma se dor danga thona a mu awangin chuta chuan a thokta ani tual that tu chu an mu chuak to ani lom ni ti in doctor chu a han bia a an va han mol hlom tak tual that tu an hriat to ber chuan mi mol an ni hi ti in a ang ton tona doctor ero anui mai thung athil ti chian nan en tir tur po anei Woodrow Wilson a ngong or chu ma se hetiang mi mol ho hi engma pek an tul lo tlaya anu nen cho an ei lai chuan ruam man na dang anei le ta tun trum chu in chhong sa nga silai nen alonanga adu du akap to thungang chuti huna chuan ama chu tunge ani an hreto nge yang mi zavel athalo chuan heng mi mol ho hian tunge ani an ngai ven don lo ani hi ala that tle ma ani nge yang lar du luat na hian mi hring nun ati chewek thei ti hi hria ila ifim khurtlang thewang u tun tum chu